Clara ile anaute lo langin Clara hian dambo chetna aneya wangin an rama chuan thunun mek ani a pasal le a fapata nu thatak ni tumin Clara hi meiche zai thiam tak ania an khua le a che vela po alarin nu mel tha le ti tuainal tak ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khonga in lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo shramang u Lieutenant Hawkins lo langin an ram sipai lal ani baka mihring zave tak ania ti sa him hlop angai nat baka an ram nulale nu thloi ho chu ti sa takin amel thina sipai suale ler ve tak ania hel ho pon Hawkins hi an huat ron baka mi poi asoina sa thei hle zan khatsu Hawkins sapu good win at chuan Hawkins sa enkol sipai ho chu ron endikin Hawkins sapon alo tlon viau maya good win adu sakna adong ani chuan akai san thei dona wangin tlon takte in alo tlon ve bok Hawkins sa chuan Clara i zai thiam mai chu ko chuakin apu ril ruhne nan zai turin an soma good win alo lom na party a chuan Clara i chu zain mitin mai chuan zai thiam anti ma a minglem phu sakin nightingale ti in an kova a zai thiam baka a mel tha a sap zawini in mi palom zonga hanin soi kwal vel a thiamin Clara i chu sipai fit ho chuan chil thitadu adu in an clear ani bermai party azo nu chuan Hawkins chuan Clara i chu a ruma komfalin an ti duna Clara i chu a meiche it zong tak ani awang chuan Hawkins sa chuan a be sei rutlata Clara i chuan du lo viau ma se Hawkins chuan a thu nei na mangin Clara i chu vau be antuma Clara i chu trangna sa viau vin a bob a khokher tlata Hawkins sa chu sipai discipline tha ti taka Clara i chu thupe o takin visra min a omtira Clara i chu stratutin a pawngsuala mi nupui po Hawkins sa hian a pawngsual du zel ani Clara i chu a fapanen an in lama ho in a pasal Aiden hi thir deng ani a pasal chuan anupui ngonga hliam chu mu in a chan an zota Clara i chuan pawngsuala tok ti chu hrildu lovin dambo chetna anei to awangin Hawkins sa sal ania Hawkins sa chuan adu hunhuna pawngsual thinin a pasal hnena Clara i hian a zep ve tlata a pasal chuan engma hrelovin longle patling sul nu a hria than bok si lova a buai thla kani atu kania Clara i pasal chuan Hawkins chu va mu in anupui zalen hun ani to awangin anupui case chu ava buai puya Hawkins sa hian anupui a pawngsual ti hrelovin za takin an bia a thir deng mai ani awangin Hawkins sa chu a hlawin za takin a beve thin Hawkins sa chuan anupui chu ala zalen theilo thu hrilin Aiden chuan malak dan vak a hrelova zan lama boipui chun zom le atum bok zanania Hawkins chuan zu inin akai viau maya Clara tanu pa chuan mu in Aiden chu a thinrim viau maya anupui zalen hun thleng to in Hawkins chuan Clara zalen na lekha chu a siam sak du lova Hawkins chu chua chalin zudora chuan anin hial thinrima Clara pasal thinrim chuan Hawkins chu nekin anin sual buaya Hawkins pu gutuin khan ron thelin Hawkins chu akam khat laka kaisana du chuan sarkar laka helho chu tudai turin apu chuan an hrila ninga chung helho beina hun pe in Hawkins chuan helho chu be atum dona a hlo tling ani chuan akai sang don ani zanania Hawkins le anaute chu Clara te ina leng lutin Hawkins chuan Aiden chu bia in anin sual buaya wang khan alaka ngai dam dil turin an hrila Clara pasal chuan thataka ngai dam dilin Hawkins chuan angai dam dil na chu alo pom sak du lova
eidena chu kuthlakin anupui chu mutpui adu thu an hrila eidena chuan lo phal lo ma se hokina chuan tlarai chu a pasal hmuh laiin a pawngsuala eidena chu tal thutin anupui chan an tuma hokin sa chuan lo kapin eiden chu kapo chhon lovin a boral zuya tlarai fasen po chu that ngalin hokin sa le anaute chuan tlarai chu ni khosra lovin an kalsan ta ani atuk zing ma taka tlarai chu aron har chuaka sipai poisak nei lo hovin an pawngsuala wang chuan a chawin a thinrim viau maya a pasal le a fasen thina chu atuarin hokin salaka phubalak chu atum ru viau maya a pasal le an naute chu phumin an khua police officer muturin akal ngal vuta hokin sale an naute chu an phutok hremna pek ve nge atum bok officer chu vahmu in an chung ko chunga hokin sale an naute che dan chu a hril fai veka a pasal le an fapa chu hokin saten an tha thu hrilin hremna pengei turin an nge na officer chu an tlara I chu lo ring hlelin a boipui thadu vak lova a boipui du lo baka hokin chu mithil ti thei tak ani hria in malak vak angam lo bok online manga poisa lo chu theina big daddy gaming app si ilo mel hriat ve to em ni tim thalai na thono hun nei lo le zirlai te po in le khazir pa in sumlak lu nan an mang le ta chur mai withdraw asmuta MRB mang po in a withdraw thei ani poisa lo chua idu chuan a hnuai link kan da hian in register la big daddy mang hiam poisa ron ho chok ve ro le tlara I chu a beidong viau maya hokin salaka phubalak chu du viau ma se thunei tu ten an pui theilo awangin a pasal eidena thiampa chu awahmuwa a tranpui na ngenin a pasal chunga thil thleng chu a hril fai veka a pasal eidena thiampa chuan a pui theilo tur thu lo hrilin hokin sa chu tha adu ani chuan hel ruai mai turin an hrila midum mel hriat anei thu hrilin tlarai po chuan alo rem tia mingo ho laka helmek midum mangin a pasal phubalak atum tranta ani midum pakhat bili a chu vahmu in hokin sa thattur chuan tlara I chuan an bia a bili a chuan lo du lovin mingo ne na thodun adu lo thu in alo changa tlara I chuan sum thanem tak lo manatan apek tur thu tiamin bili a chu a in ngai tu boi viau maya bili a chuan lo hnar le in tlara I chuan amamo na chan dik tak chu an hrila a pasal le a fapa chunga thil thleng chu hrilin bili chuan pui an tuma tlara I chuan bili chu la ring chi alovin a thu hnuaya ada ngala in ring rengin bili chu rin bur ala tum big lo hokin sanau pakhat chuan midum meichia manin apu bula chuan an hruaya hokin sa chuan phuar bet tura hrilin anti sa changna hri khakna atana man an tuma meichia te chu manin an pawngsual mi thin zanania hokin sale anaute chuan midum meiche tliang zet chu pawngsual ronin chunu chu a tre vona hokin sale anaute hi minun rong tak ni in an thu nei na chu diklo takin an mang bok atu khua awara mihang nu po chu chaw viawin hokin sa te chuan zan khua in an stratu ta an thom chu mihang hovin lo hria in an chipui nu chu chan chu an tuma hokin sanau pakhat chu ron kapin hokin sa te chu ron be an tuma hokin sa chuan mihang nu chu ka phlumin an tlan chenga leveka anau pakhat nen chuan tlan hrangin hokin anau chuan hliam atuar bok tlarai le bili chuan hokin te chu umzui ve zelin hokin ate in beina hmun chu bili chuan a hmu chuaka thisen far thar lam an hmu awang chuan hokin sa te chu an la om hlat a ring lova thisen farna lam chu chui zelin yago chu an pha a tlarai chuan zangai na lan tir du lovin hokin sanau yago chu aka phlum ngala bili chuan tlarai chu kalsan tumin boina a innam noi adu lo thu an hrila
tual tha chu du ve lovin tlarai chu kalsan an tuma tlarai chu in soifia ve in a tha tak ya go chu a fa panaw sen thattu ani thu an rila bili po chuan a ril ru thlakin tlarai chu pui atum le a anin kar po thachau ve zelin a hma ai thot chuan anin po to bok bili chuan hma hruain tlarai chuan a zui ve zela bili chuan sawa hmu in tlarai hnena chuan ram hnuaya kong i bawani chuan sawa zui topla sawa chuan kong puya a hruai thlengang cheti in an hrila bili hi hnuchui thiam tak ni in tlarai pon a ring ve hle hokin sale anaw chuan midum Charlie chu an hmuwa khopui pana kal an ni awangin Charlie puina chu an mamoa Charlie chu hokin sanaw chuan kap thutin athata hokin sa thinrim chuan anaw chu a soi sa hrepa kongchin an hriat lawa wangin a kong hreber Charlie an that chu poi ati ve hle tlarai le bili chuan hokin sa chu pha in tlarai chuan ka antuma hokin sa chuan lo hmasa in tlarai chu aban bula akapa bili anen chuan tlan chengal vatin hokin sale anaute chuan an zuya tlarai chu biru manin bili chu hokin sale anaute chuan an ron manta ani hokin sa chuan bili chu manin khopui lama an mani hruai turin thu an pe a bili chuan du thlan tur dang nei lovin hokin sale anaute chu a hruaya kongpui chu po in hokin chuan bili chu an no pang hruai hnena chuan ka plum turin an hrila an no pang hruai chuan ka pin bili chu atlan chehman lova bili chu ka zui ma sela an ka fu thei bik lo no pangte chuan hokin sa chu ngai dam dilin bili aka hlum theilo thu an hrila hokin sa thinrim chuan no pangte chu ka phlumin za ngai na alantir du ngai lova a thu pek zom lowa piang chu a that mak thin tlarai chu ram hnuaya chuan bovin kongpui omna lam chu arin zon topa savanal tak mu in bili thu soikha a hrechuaka chu sawa chu zui zelin khopui panna kongpuya chuan a chuak hlol mai sakor tolai lir mu in alo phara hokin sa chu zui zela tha atum bok a in ngai tu abuai chuan a hnung lama bili chu a hmu a sakor tolai lira tang chuan chukin bili chu apan ngal vata an thian dun chuan khopui lampanin an kal dun le ta ani khopui chu hokin sapon a thleng to a tlarai chuan hokin chu va hmu in sipai lal ho ma chuan a pasal le a fa pachunga a thil ti chu a soi chuak veka hokin chu hremna pek du viau ma se sipai lal ho chuan an tran tlata wangin tlarai chuan hokin sa chu a kalsana mel hriat nei thavelo tan chuan ro rel na dik mu a har sa ve hle bili chu lo lang le in an hnam pasal tha ral beitura thok chuak tur ang chi in a in noi ranga tlarai pasal le fa pa phubalak sak tumin hokin su tha atuma pasal tha ang chi in a in thuam bok hokin su a chena ina lu chilin bili chuan athata anaw po chu that vele ngalin ama po a in hliama tlarai nen chuan tlan bovin tuipui kama chuan ni tlatur an thlir duna tlarai pasal le fa pa phuba an la theita ani